Ole vin chuan mi mal anga subscriber nga ber PewDiePie chan chin tlem le a motivational speech te kan en ho don ani aming takhi Felix David Alf Gazelberg ani a October ni somni pali sangkha jako samret pakwa khan alo pianga a stage name hi PewDiePie ani tuna hian mi makta duai za chuang subscriber nei meka a chanchin ama soi nge tang hian YouTuber lan du ten beise thar in ya in lo hlok pui nge ka beise YouTube ka ti chan ti hian college kala poisa puk chapin college kha ka kal thin computer thale ka game khelna record na tu tha pok nei ngai lo ti chuan college ka banga na ka nei nge lo ngai bok nen aram changa piang thok kwalin hot dog te ka zor kwal thin ani kati hun lai khan kalim ma achan chu kum tam tak ka lo ti du thin ka ti thei kha kalim hle ni heng video te ka siam theina chan chu darkar tam tak siam nan ka mang thina paisa hian mi atelim tak takin ka hrangai lo tuna ke ma ka ni hian ka hlim berani YouTube wang hian ka hlim ani hole tuna chuan subscriber za like ka nei kan lom dona heng mi pui tam tak zinga hian subscriber za lek chu an tlem hle mei ma se ka tan chuan thil hlu tak le chin che tlak takan ni in hne na hian lom tu ka ron soya ka video in lo ena in no comment thina wang te khan ka lo me min te hlim tak zat ani YouTube channel ka siam hi lar du wang ani lewa achan chu a hlim oma nom ka ti wang ani chu ka thil ron soi du ber ani a atop nan in zawai chunga kalome PewDiePie hi Swedish YouTuber ni a comedian vlogging le gaming te ati thin ani YouTube akhan PewDiePie ti in han start chula alo lang kio mayang la shalaute in la om takin a channel kha in do ve inverted don nia